he Kross hi Sialhawk In tinte tlo to tur Lalpa tharau ai o a Kross siam ani hian reilo te Sialhawk In tinte tlo don ani o khua in tinte a tlo to tur Kross kan siam chu ni Voin hini som pasari ani tunai hian hei Sialhawk PHC Sialhawk dam do in tuala tuido Lalpa thulo thleng angin tuido kha chunzom le ani hei tunai hi chun khu hei thiang tha khop maya asur le don nge don lo riat lok ani lo mai ro chu ruat van tla dok khol to sa so dam pui te nom deuh nual to mi pui lamin hen ai don lo dewa riat ani wangin hian a do bel ma kan chunzom le don ani tiga nge sur le ang ti lam chu kan threlok theilowa pathian thu ni kan muang hian thla lang fia khop mai sur le mai tura po ngai la nai muna hian tui an do ri le pop mai don ni tuna hian kan do zawh ru tui hona tur tan ti hian lai hian ru awan tla lai sil polin do on tla ho hi lai bright ta hian lut don ani khuala veng thaviawa tuna hian kan muang hian hei tha ani khi lai mi khi tha ani sur don nge don lo lam kan threlowa hian noi lam tang hian in en sim tang hai kan sil polin zar chu ni khi lai hian Lalpa ro pui na in puan chu na tur tan lai muna hian ruwa van tla Sialhawk dam do in na do ani helai joki helai kilami joki duk chawin ka hria